Chibai leh vek ule in lo dam that ngei ka beisei a kan reh ka reh rei ta khawp mai a hei a chhan chu chhiat kan tawk hlauh mai a kan chhungkua in ka ni hian ah min boral san hlauh mai a chuvang chuan kan han buai deuh nak nak a story mood ah pawh a chen theih loh a record pawh a tih hleih theih loh avang khan umm kan reh ta kha a ni a hei zan in atang chuan ah Hriatpuia Pachuau ziah Victor Lalpekhlua The Killer tih kan ngaithla ang a hemi ka chhiar chhung hian Hmangaih Rosangzuala Hmangaih Sangzuala kha ah kan ka ka lo ka lo ziak dawn nia aw khawngaih takin min lo ngaihthlak sak leh hram tur khan ka ngen leh ngawih ngawih che u a ni e. Victor Lalpekhlua The Killer ziaktu Hriatpuia Pachuau. Khawdai femah chuan in a awm, khawvela in nuam ber mai chu. Bus stand tawpah chhukin veilam ka hawi a, tah chuan biakin ropui tak a awm. Bye bye tiin ka inher a, tlan zelin Pu Gandhi tarmit vuah a lim chu chibai ka buk leh a. Tlan leh zelin lei dawh sei tak ka thlen chuan luia dir leh ar leh varak te chu hello tiin ka bia a. Tlan leh zelin thingkungin a hual kawngpui chu ka zawh a, tichuan tlan zelin tah chuan ka thleng ta chu in nuam tak mai chu. A ngai teh bawkin chu thil bawk chu a mumangah a hmu leh ta. Sana a en a, dar thum leh a chanve a lo ri der tawh. A khum piah a mu a thianpa chu a hnar suk suk a, tih harh hlau takin a tho chhuak them them a. Thawm a dim thiam em avang chuan tumah an harh lo. Mut leh nan chuan a hun tawh lo em mai tiin a inphih fai a. An in train na hmun chu panin a thil zir tawh te chu a practice kual vel a. Zei taka a che vel chu hmuhnawm tak a ni. Victor, i va tho chhuak hma i va tho chhuak hma awm ve a, Khupa chuan a rawn ti var a. Ni pawh ni pawh a chhuak lek lek tawh. Nia, ka harh laklawh deuh alawm le, Victor-a chuan a ti ve mai a. Mangchhia bawk kha em ni? tiin Khupa chu a nui var var a. A lu bu nghatin a bak chu a sawi zawm tawh lem lo. Hun hmasa lamah len leh ta ila, Victor-a chu a pa Ramchunlova nen Burma ramah Mizoram atangin an tlan a. Chu hmunah chuan inbeng belin a pa chuan ho tam tak a chiam a. Ralthuam leh damdawi tawlhin a pa chu a sumdawng ta a. Sum lamah chuan harsa lo tak an ni. Victor-a pawh a tet lai atanga insual leh silai kah te, chemte leh ralthuam dang dang hman zirtir a nih avangin hetia rawl thar a lo nih tak chinah phei chuan zei tak a ni tawh. Victor-a chuan nu a nei ngei tih a hria a, a pa a zawh chang chuan thinrim takin a pa chuan a hau thin. Duh lo che in hnuchham inah dah che a tum a, kei chuan phal lovin ti hian ka enkawl ta che a nih hi a ti thin. Chu thil vang chuan a nu a huatna chu a nasa hle a. Zawn chhuah a, eng ang chhungkua pawh lo din se an hlimna lak chak chu Victor-a thil tum ber a ni. Midangin an training na an rawn zawm sap sap hnu chuan Victor-a chu engtiang che a tawhkhirh nge a ni tih hriat a duh avangin a pa chuan an hote zinga tawhkhirh ber nen a inbeih a inbeih tir ta a. Rawl thar mai mai mah ni se a ṭhan hnan tih khawpa a thiam thil te chu zei tak hian a hmang zung zung a, a pa sipai tawh khirh ber pawh chuan a dawl zo hauh tawh lo. Chu mai chu duh tawk lovin Victor-a chu mi pahnih a beih tir leh a, chu mite pawh chu awlsam takin a hneh leh mai a. Mi pathum, palina leh pangana thlenga a hneh tak hnu chuan a pa lung pawh a awi ve ta a ni ngei ang. Tukṭhuan ei turin a kalsan ta a. Vic i lo ban i lo va bawn em em ve Khupa chuan a rawn ti a, a darah a beng thak thak bawk. Victor-a chuan, Ka pa duhthusam hi ka tihpui tlin sak phawt ang a, ka duhthusam lamah ke ka pen ve ang a ti sup a. Inbual fai turin an kal ta a. Tukchuan barkham chuan Victor-a chu a pa in a rawn koh tir a, rang takin a va kal ta nghal a, Min ko em ni ka pa? tiin kawngkharah chuan a va ding at mai. Lo lut rawh Buia tiin Pu Ramchunlova chuan a lo be vat bawk. A hote zinga a thluak bur tih tur khawpa fing ver vek Mangchina leh Dovela te chu an lo thu ve kharh a. Victor-a chu lutin thutna an kawh hmuah chuan a thu ve ta ran mai. Pu Ramchunlova chuan, Hei le Buia, i thiamna leh finna te hi engtiang chiah nge a nih fiah lo hun ta a. Tunah chuan mission pawimawh tak nei turin ka tir dawn che a ni. He thil hi a na mai lo khawp a. He thil i hlen chhuah phawt chuan i pa duhthusam chu a thleng tan dawn a ni mai a, chu thil chu tih i inhuam em? tiin a zawt a. Victor-a chuan, Eng pawh i tan chuan ka huam e ka pa, a ti thum chak mai. Ramchullova chu nui sukin, Hei le, kan sumdawnpui Zampawra leh a hote saw nuai chimit turin ka duh che a. Mandalay-ah tawmbuk neiin chuta tang chuan a ro a rel thin a, a chet dan zawng zawng i va hre hmasa ang a, tichuan amah leh a hote chu zawi muangin i ti chimit tur an ni, tiin thu a pe ta a. Victor-a chuan, Engtik atangin nge tan tur? a ti a. Ramchullova chuan, Naktuk atang hian feh chhuak la, i lo kir leh hunah chuan hlawhtling ngei turin ka duh che a nia, a ti a. Ka hlawhtlin hma chu ka lo kir lovang, rum ul hian Victor-a chuan a lo ti. I kalna tur hi fimkhur ngai tak a ni a, chet buan buan ai chuan thluak fim tak i hman a ngai a nia. Chet hunah chuan chet chat tur Ramchullo-a chuan a lo ti ve leh a. Awle ka pa, tiin a chhuak zui leh ta a ni. Mangchina chuan, Amah mai khan em ni kal tir i tum a? a lo ti chap a. Ni mai ang chu, Ramchullo chuan a lo ti sam et a. Dovela chuan, Mahni mai a tih chi em ni dawn? a lo ti ve leh a. Chullova chuan, A tih theih loh chuan a thi a ni mai ang chu, a lo ti sam leh et thung. Engmah sawi zui tawh lo chuan an ngawi ran hlawm mai. Victor-a pawh a insiam zung zung a, a mamawh tur nia a hriat. Ralthuam leh thawmhnaw te chu a dah fel zung zung bawk. Khupa chuan, Hotupa chuan ka lo kal ve hi a rem ti lo vem ni? tiin a han zawt a. Victor-a chuan, Hei chu ka mission a ni a, ka tha tawk em tih ka pa infiah min duhna a ni. Tin, kan hma hun atan hian a pawimawh viau bawk, tiin a chhang a. A tumruh hmel em avang chuan inzeh tel ve chal a tum ta lem lo. A tuk khuah lo var a, Victor-a pawh Mandalay lam pan chuan a kal ta vang vang mai. Hlawhtlin ngei tumin a chhuak a, eng tak ang maw? He a thil tih tur hian eng ang taka fing nge a ni tih leh eng ang taka tawhkhirh leh pau khauh nge a ni tih chu a ti chiang ngei ang. Tluang takin Mandalay chu a thleng a, Ritz Grand Hotel-ah thlengin a room tur te a book fel hnu chuan khumah muin a bul tan dan tur te chu a ngaihtuah tan ta a. Nitin mai hian sakeiin a beih tur te a veh ang mai hian a veh kual ta reng a, engtiang a bul tan tur nge a hrethiam mai lo. A rin ai daihin an lo lian hle a, a bul hnai vela khawsa te chu chanchin a zawt kual fo bawk. Zampawra lah chu a lo hausa in a chenna in pawh lian tha hem hem tak a ni. A hmasa ber atan engtiang che a tawh khirh nge an ni tih chian nan a hote chu bitum chin a tum ta a. Mi pahnih a hotel thlenna atanga hnathawk a chhuak fo thin te chu a bitum ta chat reng a. He mite pahnih hi Zampawra tirh kah ber te niin zinchhuah leh bungraw endik te an ti thin a. Tin vengtu an la nei thlap bawk. A room ah chuan che dan tur ngaihtuahin engkim mai chu professional taka tih a duh a, chhui zui theih hauh loh tura chet chu a mamawh tlat a ni. Zan rei takah chuan hotel bang mi hmuh lohna tur nia a hriatah chuan a chhuk thlain ni thum zet a lo enthlak tawh te inah chuan luh a tum ta a. Thawm nei hauh lo chuan gate vengtute chu a pal tlang mai thei a. Inchhung luhna tura a lo hual lawk lam chu panin thawm nei duh hauh loh chuan a che a. Tukverh darthlalang chu a kut puan hmanga tuamin a hnek keh ta a. A thawm hria an awm em tiin a ngaichang vang vang phawt. Tumah an lo lan loh takah chuan tukverh kalhna chu a hawng ta. Lut ṭhem ṭhemin an inchhung chu a lo reh duk tawh a. Pa ber room pan a tum lai chuan a zawna room kawngkhar chu a rawn che tih hriain thutthleng phenah chuan a tawm lut zawk a. An fanu nula chu rawn chhuakin tui la tur chuan choka lam a pan a. A pen rual chiah a pen a pen rual chiah a penin a ka hup sak leh a nghawng a zai chak chu a rual ta nghal bawk. Thawm engmah hriat loh a hriat loh hnu chuan pa ber room chu a pan ding leh ta. Kawngkhar chu a kik dawt dawt a. Tunge? tih a rawn chhawntu chu chhang hauh lovin a kik zel a. A tawpah chuan silai nen pa ber chu a rawn chhuak a, mahse rang tak hian a silai chu lo chhuhsakin a hnek ta bur mai. Hmeichhe au thawm a hriat chuan silai a tinin thawm chhuah lo turin a ti a. Mahse kawngkhar inhawng ri a hriat chuan gate vengtute chu an lo lut tih a hrethiam nghal. Hmeichhe nghawng chu thuai sak thuaiin dimna tel hauh lovin a nem thlu nghal a, nunna reng a nei tawh lo. Kawngkhar phenah chuan tlan pheiin pakhat lo lut chiah chu a lo chhut tlu tawp a, pakhat lo lut nen chuan an insual ta. Hnehsawh taka paih leng dawrin a pistol silencer vuah sa thlap chuan a kap zui a. Chumi hnuah a chhut tluk pa chu kap zui ve lehin pa ber lam chu a pan leh a. Ani pawh chu dimna tel hauh lovin a hnuk a chhah sak ve leh ta a ni. An thi em tih a chian leh zet hnuah kawngka inhawng sa atang chuan chhuakin mi an awm leh awm loh chu a chian leh te te a. Chumi hnu chuan a thlenna hotel lam a pan thuai a, a chhukna atang bawk chuan lawn lut lehin a room ah chuan a lut ta a ni. A thawmhnaw te chu sarangah khungin a inbual fai a, a sul hnu lang thei zawng zawng chu a then fai leh zet hnuah hmun pakhatah va kalin a thawmhnaw te chu a va hal ral ta a. A vap zawng zawng pawh chu lui tuiah a paih leh ta vek a ni. Khua a var dawn hnaih tawh avangin a room lam pan thuaiin a luh hnu chuan mut zai a rel ve leh ta. A harh leh meuh chuan zing dar sawm lai a lo ri tawh a, eitur la turin pawnah chuan a chhuak zet a. Chutih lai chuan a hotel piah deuhah mipui tam tak pungkhawmin police te pawh an lo awm far hlawm a, eng thil nge thleng tih chian tur chuan a kal ve ta a. Tumah thil thlen chhan leh a thlen dan hria an awm lo tih a hriat chuan hlim ru takin a tukṭhuan tur chu a ei ve leh ta a. Tukṭhuan a ei zawh chuan a room lam panin a chet dan vel chu a ngaihtuah let a. Tlema tlema a che sual hrep tih leh hmeichhe thawm chhuah avanga a buaina te chu ngaihtuahin a tum aia tam nunna a la chu a duh lo hle mai. He hna atan hian mi engzat tak nunna la leh ang maw tih te chu a ngaihtuah kai zel a. Eng pawh ni se a tum ram thleng tura daltu awm zawng zawng chu thenfai vek phawt a duh a ni. Zampawla chuan engtiang takin nge a tawrh tih chu hriat chak takin a tuk leh ah chuan a va thli thlai leh a. Mahse a rin loh takin buai awm pawhin an lo awm lo. A hnathawk pakhat boralna chuan amah ah nghawng a nei lo tih hriat takin hlim takin hun a lo hmang vel mai mai a. Chu mai a la ni lo. A thah pa hna chu midangin an lo thawk leh der tawh bawk. A enthlak pakhat zawk chu a bi tum leh ang a. Chumi hnu chuan a buai ve deuh tawh ngei ang tih ngaihtuahin a chet dan tur chu a ngaihtuah leh tan ta. A tan thil a khirhna chu vengtu chu a hma aiin an lo tam ta tlat mai chu a ni. Tih dan ngaihtuahin a bang bo hle mai leh nghal. Eng pawh ni se zan reiah thawm nei lo thei ang ber a chet tawp mai chu a tum leh ta a ni. Tlai lamah chuan a hmanrua tur te bag ah khungin mi reh lai tak chu a chang ta reng a, an reh viau nia a hriat thimhlimah chuan Bangah lawn liamin a lut ta a. In chu chhawng hnih a sang niin a chung atanga pipe a rawn kal thla ah chuan a lawn chho va. Tukverh atanga a va en chuan mi an lo awm avangin inchung zawlah chuan a lawn tlang chho ta a ni. Khua a rawn thim fel a, engtin nge in hnuaiah thawm nei hauh lova a luh thlak thei ang tiin a ngaihtuahna chu a seng leh rauh rauh mai. Chutih lai tak chuan inchung chhohna step chu zawh an awm tih hriat takin a rawn ri chho khap khap a. Rang taka bang phet ah lutin a lo chang ta a. Tlangval lian zuah mai hian phone hmangin a bialnu a rawn bia a, a hawi kual sek leh nghal. Thah mai a tum a, phone a biak chuan eng emaw dik lo a awm chuan a hrethiam dawn tih hriain a biak tawp hun chu a nghak leh ta rih a. Rin ai takin a be rei phian leh nghal. Chutah le a rawn hawi velna ah chuan a rawn hmu ta tlat mai. Mahse a van nei a siamin a phone chu a ti tawp a, a lam panin a rawn kal phei ta nghal bawk. An insual chuan an thawmah midang an lo kal a hlauh avangin a silai soundproof a vuah khan a thin hnunah tak a kap ta a. A tlu tur chu a rik bur loh nan a va tlan phei thuai a, chhuat a deh hma hret chuan dawmin zawi muangin a nghat ta a ni. Inchung atang chuan chhuakin a ngaihtuahna thil a lo lang nghal zawk a, a chet hmasaka an vai mai a a tihlum kha a dik zawk viauin a hre ta. A chhan pawh amah rawn chhui zui a, rawn er let tur tumah a dah lo tlat a ni. Inchhungah chuan naupang ho an infiam nak nak a, an makpa te chhungkua an lo leng ve pawh a ni mahna. Naupang te chu inchungah rawn tlan chhovin a awmna lam an rawn pan tih a hriat chuan a inphen vat a. A khawih phak chinah chuan awm tawh mah se inhnuai atanga an la lan phak avangin a la che duh mai lo. Room pakhata an tlan lut chiah chu naupang pathum te chu a zui lut ta nghal a. Kawngka chu kharin rang tak hian chem tein a vawm zui ta nghal a. An hrawkah tak a thil tlang avangin awrawl chhuah hman eih loh chuan a tihlum fel ta der mai. An ruang chu siam tha thuaiin khuma bawk ang tak chuan a dah rem zung zung a. An nuin an thawm a reh tak diak hnu chuan a rawn ngaihven ta vat reng a. Chutah a fate bawk thapa hmuh chuan dim te hian a pan phei a. Mahse a hnung lam atanga a ka huptu an awm tih a hriat rual chuan a nghawng chu a thip zawk a, a nunna a chan zui ve leh ta a ni. Room chhunga bathroom ah chuan lutin a chemte a thisen kai te chu a tifai leh vek a, a chhuah leh hnu chuan room lam pana rawn kal thawm a hre leh ta. Chu in neitu nu ber chu rawn kalin an reh a tih thu chu a rawn sawi bawrh bawrh a, room a rawn lut fel chiah chu hmun leh hmunah kap nghalin a che hman ta tlat mai le. Chu veleh naupang ho pa chu rawn tlan chho ve lehin pa ber chuan pawn lama vengtute koh a tum mek a. Rang takin an pahnih chuan a kap hlum leh ta nghal a ni. An thi em tih a chian zet hnu chuan inchung zawlah chhoin gate vengtu mi pali lai mai chu a bitum leh ta. A bag ah silai remkhawm tur chu hnehsawh tak hian a remkhawm a. Chutah bang phen ami chu kap hmasa berin chutia an thianpa tlu ringawt chu mak ti takin an va en a. Pawn lam atanga hmuh theih loh bang phena an awm tak vek avangin an ni ho pawh a kap tlu leh ta vek a. Inchhungah chuan chhuk thlain a lawn chhohna a hnu awm te chu a thianfai leh a. A kalkualna leh a hnuhnut chhiah theihna te chu thianfai leh vekin gate atang ngei chuan a chhuak leh ta a ni. A lukhum chu thlep chhoin lukhum pangngai tak khum ang maiin a awm a, a bag nen chuan kal vah vahin mi satliah ve mai ang chuan a hotel awmna lam chu ding takin a pan leh ta a. Hotel a thleng a, a kawr velah pawh thisen engmah a kai tak loh avanga a kai tak loh avangin a hmasa bera a chetna ai chuan a che fuh tawh hle tiin niin a inhria a, a aia professional zawka chet zel pawh a tum khawp mai. Inbual faiin a thuamhnaw te chu a su fai leh vek a, a ral thuam te pawh a dah fel hnu chuan kawtthlerah leng kualin a inhnawh puar ve ta a. A chawlhna dawrah chuan nula pahnih leh tlangval pakhat hi lo chawl vein a bula thut ve chu an rawn dil a, rem lo ti ve maiin anni pawh chuan an be bawrh bawrh mai. Tlangval pakhat leh hmeichhe pakhat zawk chu an inngaizawng tih hai rual a ni lo a. Hmeichhe pakhat chuang vang zawk pawh chuan Victor-a chu a melh leh veng veng thin. Nakinah chuan Victor-a pawh a hmingte zawt zelin Lenpuia an sawm ve ta hial a. Ani pawh chuan hun thawl a mamawh tih hriain a remti ve mai bawk. Zan a rei tial tial a, zu te an intak hnu phei chuan hmeichhe pakhat zawk khan a bialpa ang maiin a chei bawl a. Victor-a pawh chuan nuam a ti tawh khawp mai. Hmeichhia chuan hotel book tura a tih chuan a thlenna hotel ni lo hotel dang chu zan khat atan a book ta a. Chu nula hmeltha leh ngo tak inkhai thle zar mai mahse a ruk te a chum mawi tak si nen chuan zan hun chu an hmang dun ta a ni. Zing a lo nih chuan Victor-a chu a tho chhuak thuai a, inbual fai zetin lehkha pawh hnutchhiah lem lo chuan a chhuak a. Hmeichhia erawh a la mutui khawp mai. An bill te chu pe fel vekin A thlenna hotel lam chu a pan ding leh ta nghal a, tukṭhuan tur order in a room ah chuan a lo nghak leh vang tawh. Hmeichhia pawh chu a rawn harh chhuak a, a lu rit bur leh a kap bawrna vawng vawng avang chuan zan lama thil thleng chu hrilh nawn leh kher a ngaiawm lo ve. He hmeichhiai tu dang ni lovin Zampawra fanu duat lai a ni a, mahse chu chu Victor-a hian a hre hauh lo thung. A hming chu Mary a ni nghe nghe. A thianghlimna zankhat thil thu maia a mipa hriat ngai miah loh hnena a hlan ta mai chu pui ti awm pawhin a awm hran lo va. Victor-a kha a mipa duh chi tak niin khawi hmuna che nge a ni tih pawh hre lo mah se an inhlat vakin a ring lo a. Bill pawh a lo pek fel vek avangin mipa tha tak a nih chu a ring ve em em mai a ni. Victor-a pawh chuan tukṭhuan a ei fel hnu chuan zan lama a chetna te va thli thlai a tum leh ta a. A rin ang ngeiin mi pawh an lo awm tam leh tawh khawp mai. Zampawra meuh pawn tunah chuan a buai phah ve tawh viau ang chu ti rilruin a hawi kual a. Zampawra mi leh sa ni ngei tih a chian pawh an kiangah chuan kawl puan vengin a lo awm ve reng bawk. Thil thleng awmzia te chu hre lo awm takin chu kawl puan veng pa chu a va zawt vel a. Chu pa lah chuan civil mi ang maia a awm avang chuan thil thlen dan chu tha takin a lo hrilh ve mai reng a. Tukinah khan Huaza chin te chhungkua leh an mak pa pa te chu an inah ruang an hmu a, tin an inveng tura an mi rawih te pawh bang phenah chuan silai a kah hlum vekin an hmu bawk. Police te sawi danin gate chu chhung lam atanga hawn a ni a, he thil titu hi an hriat loh hlana inchhunga lut a nih an ring tiin a lo hrilh ve mai bawk. Victor-a chuan Nimin piah deuh lawkah sawlai lang thei tawp maiah tual thihna rapthlak tak a thleng a, tunah hetah a thleng leh bawk a, a mak hle mai e tiin a sawi ve luam bawk. Chutiang a sawi zawh hnu chuan mipui chu kiang rih tura an tih avangin ani pawh a thlenna hotel ah mah chuan a kir leh ta a. Zampura chuan a mi en Zampura chuan a mite zinga pakhat chinchang en fel tura a rawn tir avang chuan eng emaw nghawng a nei ta ngei tih a ring nghal hmiah bawk. Victor-a chuan a rilruin. Tiang hian zawi muangin i ke hmawr atangin ka hlep ral che ang a, a tawpah chuan i lu chawpin ka chansawm dawn che a ni, a ti chher chher mai. Chumi ni chu hahchawlh nana hun hmangin a mu ta vel mai mai a, zan lamah pawh chuan chhuak ta lem loin a room ah chuan a tawm ngar ngar mai a ni. Mary erawh kha chu a lung a leng ta hle mai a, Victor-a chu tawn leh chakin a phi ruai a, a zawng ta reng mai reng a. Mahse a hmu thei ta mai si lo. Amah lah chu thla a lo lakpui hauh lo lehnghal a. A mitthla a cham reng bak chu hriat rengna tur engmah a nei lo. Victor-a chuan mipui mit hmuh a inlan vak chu a duh ta rih lo va. Zampawra te pawh a thil tih avanga an buai viau ringin kar khat zen zawn chu a thlenna ah chuan a ngaichang a. Chumi hnu chuan chhuak ve lehin a va thi thlai ve leh ta chauh a ni. A rin loh dan deuhin thil a lo thleng thung a. Zampawra chuan midang a lo la nei leh chauh a. A thah tak te hna chu midang kutah awmin a sumdawnna pawhin a tuar hauh lo tih a hre leh ta. Chutah zet chuan chuti mai mai tihchhiat theih chi zia zang a ni lo tih a hrethiam ta a. Ruahmanna thar a neih a ngai tih hriain a ngaihtuahna pawh vir nasa vat vat tak a ni. Hey, Victor! Hmeichhia in a rawn tih ri chu hriain a hawi let thuai a. Mary a lo ni reng mai. Chhan pawh chhang ta lem lo chuan a coffee in lai chu a inchhunzawm leh mai a. Mary chu a bulah rawn thu in, I va vang thei ngar ngar ve, ka zawng nasa viau che asin, tiin a nui var var a. Ka awm lohna hmunah min zawng aniang chu, Victor-a chuan a ti duh lek. Mary chuan nui var var chung hian, Khawiah nge i awm, ka lo leng ve duh ania, a ti a. I hriat a tul lo, Victor-a chuan a lo ti chhum hmak thung. Mary nui lai pawh zawi zawiin a tawp a. Victor-a awm dan avang chuan a bula awm ve reng chu nuam a ti chiah tawh lo. Mahse a ngaiin a thlahlel em em thung si a. A nih, Victor, i number tal min pe thei angem? Mary chuan a ti leh hram a. Thei lo, a lo ti bul leh hmuk thung. Mary chuan, Ka ti buai che em ni? Inthlahrun hmel tak hian a ti sap a. Victor-a erawh chuan chhang lem lovin Mary chu a en run thung. A mit khur thuk tak leh rum ul mai chu en reng ngam lovin hnuai lam a melh daih a. Victor-a chuan, Engah nge min rawn zawn leh a? a ti a. Mary chu rawn hawi chhuakin, Hmuh leh che ka chak a, inthlahrung takin a lo ti ve leh vat. Mipa tam tak pawh i mutpui fo awm si a, Victor-a chuan a ti a. Mary chu nui hawkin, Nawhchi zuar emaw min ti em ni? a ti a. Victor-a chuan, I ni lo vem ni? a lo ti ve thung. Mary chuan ngunthluk deuhva Victor-a melhin thu tak hmel fe hian, Virginity hi i hria em? a ti khauh a. Victor-a chuan, Hre dawn lawm ni? a lo ti cham et thung. Anih chuan, Ka virgin tih chu i hriat ngei ka ring. Victor, ka mipa mutpui hmasak ber i ni. I tan hmeichhe hmasa ber ka ni em ka hre lo nain, ka virgin tih hre lo tur khawpa mawl i ni lo va. Tin, thisen chhuak tih avanga i hre lo anih chuan, I tan pawh a hmasa ber a nih ka ring. Mary chuan a ti ta duah mai. Victor-a chu a nui hawk hawk a, Ni e, a hmasa ber chu i ni alawm. Mahse chu thil chuan keimah a awmzia teh chiam a nih ka hre lo. Chuan a hnuhnung ber emaw a dawttu pawh i nih ka ring lo, a ti a. Mary chuan, Nia ka ring, ka kal phawt ange, tiin a tho nalh a. A kalsan zui ta nghal. Victor-a chuan Mary nui hmel chu a mitthla vang vang a. Tha a ti ve reng mai. Mahse, a awmah dawmin, A hun lo, a la hun lo, tiin a phun sep a. Mary chu dah bo rih a, a tum ram thlen hmasak chu a pawimawh hle tih a hai lo. A tum ram thleng tur pawhin a pa tan a thawh hmasak zet a, chu thil a zawh fel hnuah chuan a tum ram lam pana kal ve thei kal ve thei chauh tur a nih zia a hria. He kawng a zawh mekah pawh hian hlawhchhamin a nunna hial chan thei a ni tih pawh a hai lo. Chuvangin hmeichhia chu dah bo rih phawt tha a ti a. Tin, a mamawh phuhruktu ah a tan hman a tan bak hman a tum lo hul hual bawk. A hotel thlenna lamah rilru fim zawk hman theih in beiseiin a haw ta a. Zampura chu engtianga tih chhiat theih nge ni ang tih pawh ngaihtuah chian a, chhui chian lehzual a ngai tih a hai lo. A ngaihtuahna chuan thui tak a fang kual a. Mahse eng ruai a ang thei chuang lo. A hawi chhuak a, tlai lam a lo ni der tawh tih a hriat chuan zanriah a order thuai a. An rawn dah fel hnu chuan zanriah chu a ei zung zung a, a pa chu a be pawp ta phuah a be pawp ta thuai a. A chet dan tlangpui chu a hrilh. Chet leh mai dan tur a haihchham thu nen lam chuan a sawi chhuak ta rawi a. A pa chuan, Engkim kha i kut a awm a ni. Kum khat emaw, kum nga emaw, kum 20 pawh beih ngai che. I dam chhung chuan i ti mai tur a ni, tiin a rawn sawi a. Thu pek a ni zawk mah ang chu. Victor-a chuan, Ni e, ka hlawhchham thiang lo. He khawvel thilah reng reng hian ka kawng daltu apiang chu ka thian fai zel mai tur a ni, tiin a phun sep a. Zampura mi chhawr thar te chu a va thi thlai leh ta. A hotel atanga hla taka an awm avang chuan duh ang thalin a che thei dawn lo tih erawh a chiang khawp. Chu a chhapah Zampura hote chu an lo fimkhur khawp mai a. Pawn lam vengtu pawh pali niin inchhung lam chin chuan vengtu an lo dah thlap tawh mai a. Police ho lah chuan a chet tawhna chu an chhui reng tih a hre bawk si. Engkimah ruahmanna thar siam a tul tih hriain ngun thluk zawka thil ngaihtuah turin a hotel lam chu a pan leh ta phawt a. A ngaihtuahna chu a chawmawlh deuh tlat avangin hahdam ka mamawh tiin mutthilh a tum ta a. Zu no hnih lem sakin mut zai a rel ta. Zanlaiah chuan naupang infiam thawmin a mutui lai chu a rawn kai harh zawk mai. A room ah chuan thisen thang rim a nam hum hum a. Naupang ho chu anmahni hmuh tur awm si lo hian a khum bul lawk lawk ah te chuan thawm an rawn nei a, an rawn tlan pel fua fua ni mai hian a hria. Inphih harh tumin bathroom lam a pan a, tui a herh hawng chu thisen hi a rawn dir chhuak ta nguai nguai mai. Phu ve zawkin a en reng a, chutah nutling lungchhe taka tap thawm hriain a hawi let thuai a. A dawhkan bawhin nu pakhat hi a lo tap zawih zawih mai. Nang kha tunge i nih? a tih chuan a rawn hawi chhuak a. A hrawka chemte hriam tak hmanga a zai tawh hnu ngei mai chuan a nghawng chu dawmin a tap hliam hliam a. A mittui lah chu thisen tih hriat tak hian a biangah chuan a luang sen nguai mai bawk. Chutah engvangin nge min thah tiin tlangval pakhat chu thin kaw huangin a lam panin thinrim em em mai hian a rawn kal a. Mahse rawn chu tlang puatin a hit chuai a, a bo leh ta vang vang mai. A mi thah tawhte thlarau chawl thei lo chuan an rawn ti buai tih a hria a. Engtia tih vak ngaihna hre ta lo chu bathroom ah bawk chuan lut lehin tui chu a herh haw a. Tui pangngai tak lo ni tawhin a hmai chu a phih mawlh mawlh mai. A ding chhuak leh darthlalang hma a ding a din chuan a hnung lama a mah ang chiahin chemte a tin chu hmuhin a inher zawk a, tumah a hmu leh chuang si lo. Chutah le mi tam tak mai hi za em emin an nui ri dur dur mai a, amah chu nuihsawh tih hriat tak mai hian an nuih uar uar mai a. Chutia awm reng chu nuam ti hek lo le, a kawr lum haiin pawn lamah chuan a chhuak ta a ni. Zan rei tawh mahse nula leh tlangval chu an la leng ve nak nak hlawm a, dawr pakhatah chawlin zu leh a hmeh tur a chah a, a tlak nghal pawp pawp mai. Rilru hahna i nei em ni? Nula aw ngaihno bei tak hian a rawn ti a. A hawi chhuah chuan nula sambuang hmelchhe lo zet mai hian a lo en reng hi a lo ni a. Victor-a chuan, Nei lo, tiin a zu chu a thlit san leh mai bawk. Chu nula chu a bulah rawn thu-in, Tunge i hming? tiin a rawn zawt a. Victor-a chuan, Nang ve thung le, a lo ti daih thung. Hmeichhia chuan, Ruthi ka nia, a lo ti tha ve mai a. Victor, tiin a no chu a tlak leh piap mai. Ka bulah lo kal ve ta che, Ruthi chuan a ti a. Victor-a chuan, Khawi hmun nge? tiin amah pawh en lem lo chuan zu chu a thli leh a. 34 Hotel Apex tiin a chhang a. Kal ila tiin a tho uai a. Hmeichhia chuan nui chakin a banah a chelh a, Hotel Apex lam pan chuan an kal dun ta a ni. Kha a room kha rei lo te tal hahdam san a duh avangin Ruthi bulah chuan zan hun nuam tak a hmang leh a. Ruthi chu nula ngo vuah mai thau lam deuh a ni a, mahse thau lutuk te a sawi tur a ni lo. A sam a buang a, hmelchhe lem lo tak a ni bawk. Zingkar a thawh hma chuan Ruthi chu tho chhuakin eitur a lo lam sa diam a. Victor a rawn tho chhuak chu nuih var varin, Va inbual la, tuk chuan kan ei dawn nia, a lo ti a. Victor-a pawh chu inbual turin a lut zui ta nghal. Tuk chuan an kil lai chuan chhun lama len chhuahpui turin Ruthi chuan a sawm leh a. Mahse Victor-a chuan thil tih tur pawimawh tak a neih thu chuin a kalsan ta thung. Chhun lamah chuan a mi enthlak te chu a va en leh a, chhunah chuan an inthlah dul deuh tih hriain a mi chan awm ber hun chu a nghak a. Ni thum zet a chan hnu pawh chuan chhung lamah hna thawkin a kal daih thin tih a hrethiam thuai a, a ruahmanna chu thlak leh tul a ti ta zawk. A mi veh pa chu an veng uluk khawp a, car ah thlah thlapin vengtu pawh a nei zel mai si. Va khuai nuai tawp sela mi zawng zawngin an hmu dawn si a. A pa chu be pawpin silai tha zawk a chah leh ta. A thil mamawh leh duh apiang chu an pek zel tur thu sawiin a pa chuan ni hnih hnuah a thlen tur thu a hrilh bawk. Ni hnih chhung chuan a mi ven pa chu a kal dan a chiang ta bawk a. A inlan theihna in chung atang chuan a vawi tam a enfiah thin. Tichuan, a silai chah chu a rawn thleng ta ngei a. A tuk atan ruahmanna a siam fel sa diam bawk. A silai vel a enfel lai chuan a room kawngkhar chu an rawn kik dat dat a. Indah fel thuaiin a va hawng a, Mary chuan kawngka biang bula dingin a lo nuih ver ver mai. Enge i duh? a lo ti sup a, a hmelah chuan a lawm viau lo tih pawh a lang thei. Hmuh i har hle mai, Mary chuan a ti a, a su tlang lui a, a room ah chuan lutin thutthlengah chuan a thu zui nghal bawk. Min lo en thlah a maw? Lawm lo tih hriat tak hian Victor-a chuan a ti a. Mary chuan, Dawn lawm ni? a lo ti cham et thung. Chutah Victor-a chu che thutin Mary nghawngah chuan a rek a. Engtia thui nge i hria? tiin a melh rum ul mai. Mary chuan hlauthawng takin, I awmna hi ka hria, a bak hriat tur a awm em ni? a lo ti vat a. Victor-a chuan thlahin, Engvanga min en thla maw i nih? zaidam deuh zawk hian a ti a. Mary chuan, Ka duh che, Vic, ka duh lutuk che, a ti ta phawng mai. Victor-a chu inthing nawk nawkin, Ngaihzawng ka nei ngai lo, a ti a. Mary chuan rawn kuahin, Mahse ka duh che alawm, tiin thlahlel tih hriat tak hian a meng nung char a. Victor-a chuan a khabeah dawm kangin a fawp ta vawng vawng a. A vui hnih nan Mary chu khumpui a kaipui leh ta. Khua a lo var a, Victor-a chu insiam sawk sawkin a bitum pa lo chhuah hma chuan inchung sang takah chuan a lo inpeih fel der tawh. Zing lam dar riat leh a chanve a rik chuan car pawl chu a rawn ding vang a. Kawngkhar chu guard pakhat chuan a rawn hawng a. Chutia an pu a lut tur chiah chu a lu taka khawi emaw atangin silai mu chuan a rawn verh ta chiah mai. Guard ho chuan inphenna tur zawngin an silai chu an tin ta thap a. Victor-a erawh insiam fel mawlh mawlhin a chhuk thla leh der tawh a. Eng thawm mah an hriat loh takah chuan an pu chu buaipuiin a thi fel der tawh tih chu an hre chiang khawp mai. Victor-a inbual a rawn chhuah leh chuan Mary chu a tho ve chiah a. Ehe, darkua lo ri der tawh a nih hi, Mary chuan a ti hluai. Victor-a chuan ngaihno bei tak hian, I mutui lutuk a, ka kai tho duh lo che a nih kha, a han ti a. Mary chu nui var varin Victor-a chu a pan hnai a, pangchang aw zet hian, Vawiin chu min chhuahpui la, a ti a, a fawp zeuh bawk. Victor-a chuan a hlawhtlin leh tak avangin hun awl chu nei a inti ta deuh pawh a ni mahna. Awle, va inbual la, tukṭhuan ei turin kan chhuak dawn nia, a ti a. Phur takin Mary pawh inbual turin a lut ta a. A lo chhuah leh chuan Victor-a chu a inpeih sa diam tawh a. Mary pawh chu inthlak zung zungin pawn lama chu ei tur chuan an chhuak ta a ni. Chumi ni chuan news velah thla khat chhunga Mandalay khawpuia tual thi an tam hman zia te leh tukin zing mai pawha mitthi an neih leh thu te chu an puang awl lo va. Mary chuan, Keini pawh hi kan him reng lo tawp ang, a ti sap a. Victor-a erawh chuan Mary chu en zuaiin eng dang a sawi hran lo. Victor-a nen chuan hmun nuam tak tak te an fang dun a, tlai lam thleng chuan hlim takin hun an hmang dun a ni. Hotel-a an let leh hnu chuan Mary chu a ngui nghiai hian a hriat a. Victor-a chuan, Vawiin hun kan hman vel chu nuam i ti chiah na nge? tiin a zawt ta reng a. Darkar tin deuh thaw a ka chanchin ngaichang rengtu leh min thli thlai rengtu ka pa a awm ve a, ani chuan vawiin hian vawi khat mah min la rawn be lo reng reng a tiin a chhang a. Victor-a chuan i pa bulah chuan ka va hruai dawn che em ni? a ti a, Mary chuan a ngaih loh thuin a chhang thung. Victor-a chuan thil tih lawk tur a neih thu sawiin a chhuak a. Mary chu Victor-a hotel thlennaah chuan amah tein a lo awm thung. Victor-a chuan a pa chu chanchin a hrilh hriat hnuah a bitum pakhat chu a va enfiah leh a. Luh chilh chi leh ral atanga thah mai theih loh tur khawpin security a lo chhah tawh a. Nui sakin, I buai ve hle mai maw? a ti sup a. Nui ru var varin, Min beitu hi tunge tih kan hriat miau loh chuan inven chu thil har tak a ni ngei ang, a ti leh chap a. A pistol chu a kawr hnuaiah kau sa in a hum reng a. A vehpa leh a guard te rawn chhuah lai chuan thil dang tih ang tak a langin a lung zawnah tak a kah chak leh ta. Thawm engmah awm lova an pu ber a tluk leh tawp hnu chuan an han enfiah a, thisen nasa taka a chhuah avangin a thi lek lek tawh hi a lo ni. Rang takin damdawiin lam panpui an tum a, mipui pawh an phul ta hlut mai. Insaseng hun a ni tih hriain Victor-a pawh a insaseng thuai a. An hotupa erawh chu damdawiin an pan laiin a chat ve leh ta a ni. Tunah zet chuan Zampura ngei pawh a mang ang ve ta a, a kut leh ke ber ber mi pali lai a chan takah chuan engtianga hmalak chi nge ni ang tih chuan a ngaihtuahna a chim buai hneh khawp mai. A fanu a ngaihtuah chhuak a. A ni ngei pawh chu him bikin a ring lo. A hmelma te chuan amah vo nan an hmang ang tih hlauin a call ta vat reng a. Hello Bawihte, tunah khawiah nge i awm? Mary chuan, Hei ka leng chhuak e ka tia eng nge ni ta? a rawn ti a. Zampura, lo haw tawh la ka va ti em? Mary, Pa, thil hrilh tur che ka nei asin. Zampura, lo haw thuai la kan sawi dun dawn nia. Kei pawh hian sawi tur tam tak ka nei asin. Mary, Awle ka pa, an inbiakna chu an ti tawp ta a. A target ber a thi fel tih a hriat chuan Victor-a chu zu dawrah lutin a lawm nan whisky leh a sehhmeh tur sa a lam a. Phur taka hun a hman lai chuan a kiangah nula te fel ren rawn tak mai, sam buang ngo deuh mai hi a rawn thu ve a. Vungi ka nia tiin a rawn nuih chang a. Victor-a chuan no min han dawm ve teh tiin no la no a lam a, a thlilh zui ve ta nghal a. Inngeih taka an titi chiam chiam hnu chuan Vungi chuan lenchhuahpuiah a sawm ta a. Victor-a pawh chuan hnial lo takin a zui ve ta nghal a ni. Victor tih ri avang chuan an hawi let nghal a. Khawlai dungah chuan mi pawh an la tam khawp mai. Hei hi maw i tih tur neih chu Mary chuan awki ngei awm lek lek leh chhuahchhal rawngkai deuh hian a ti a. Victor-a chu nui sukin, Engati nge i rawn chhuah a? a ti let duh ve tawk. Hei tunge? Vungi chuan a lo ti vat a. Victor-a chuan Mary chuan chhan Victor-a emaw Mary chuan chhan an tum lo ve ve a, an in en kal ringawt mai a ni. Mary chuan, Ka pa in haw turin min ti a, hmuh tir ve che ka duh tehlul nen. I buai hmel em mai, ka kal phawt ange, tiin a kalsan zui ta daih a. Victor a ni kha tunge? Vungi chuan a ti leh a. Victor-a chuan duh dah zet hian, I hre duh lovang, ngaihven duh suh, tiin Vungi awmbawr chu a cham keuh va. Lungawi tak chuan hotel pakhatah lutin hun an hmang dun ve leh ta a ni. Mary chu inah a va thleng thuai a. Ka pa enge min hrilh tur chu tiin a zawt nghal thawr a, a pa chuan chaw ei tawh em a lo ti daih thung. Mary chuan chaw la ei loh thu a sawi chuan a chhiahhlawh te chu chaw ei a siam tir thuai thuai a, Mary chuan a ei nghal mawlh mawlh bawk. Zanriah a nei kham chuan Mary leh a pa chu an thu tlang a, Mary chuan Pa, mipa pakhat duh deuh mai ka nei asin. Mahse, mipa lerh ve tak niin ka hria. A pa em em a, innghahna tlak tak niin ka hre thung, a ti siam siam a. Zampawra chuan, Tu mipa in nge ka fanu hmeltha tak hi lo rinawm loh chan phal ang ni? tiin duat takin a sam a chul heuh heuh mai. Mary chuan, Victor-a a nia, mipa pianthiam leh hmelpa tak mai a ni a. A che vel reng reng chu a zei thlup mai a. Hmeichhia ten mipa tih kan sawi rik a, Mitthla a lo lang ang zawng zawng hi chu amah ah khan a kim vekin ka hria a tih chuan Zampawra chu za tak hian a nui bawk bawk a. Ka fanu hi hmangaihna a lo liang liam ve hle a ni maw? Khawi maw han khawl teh a ti zui nghal bawk. Mary chuan a number ka la nei miah lo, mahse a chenna hmun chu ka hria. Ka rawn hawn dawn khan nula pakhat nen an lo inzui a, engmah zawt chiang lovin ka rawn hawn san ta a ni a tih chuan a pa chuan mak ti takin a fanu chu a va en a. Bawihte, mipa pangngai tak a va nih hmel loh ve. Hmeichhe dang nena i hmuh fo tur mipa chu ka duhpui ve hauh lo che a nia, a ti sup a. Mary pawh chu inngaihtuah thui tih hriat takin a ngawi ta reng mai. Hetih lai vel hian Mizoram lamah pawh police lam ten an chhui chhuah mai theih loh case harsa tak tak chu mipa khat hnenah a ruk a pe in chu pa chuan a lo chhui chhuah a lo chhui chhuah sak leh nawlh nawlh thin a. Chu chu tu dang ni lovin a unaupa ngei thih dan chhui chhuak tawh tu PC Lalruatpuia kha a ni. A thluak a fimin a ngaihtuahna chuan Sherlock Holmes ang mai kha a ni awm teh asin. Tumkhat chu Police SI a motor ah thi a chhar a ni a. An chhui ngial pawn a tih ngaihna an hriat loh avangin PC a lo hmelhriattu a thianpa chuan a chhuitu chu a kawhhmuh ta a. Civil mi hnena rinna nghah leh chutiang thil chu hriattir loh duh viau mah se, kawng dang neiin an inhre si lo va, a tawp a tawpah chuan a chhuitir ta tawp mai a ni. Zampawra chuan Mary kun ngawih ngawih lai chu a en vang vangin, Bawihte, tunlai tak hian kan sumdawn pui teh ah tunge tih kan hriat si loh hmelma kan nei tlat mai a, he khawpuiah ngei hian ka sangawi zawnpui te chu mi pali lai mai dah tha tawhin an thih dan lah chu tumahin an chhui chhuak thei der si lo. He kan hmelma pa lah hian a bitum te laka a chetna dal theitu chu hmeichhia emaw naupang emaw pawh ni se a zuah duh der mai si lo a. Kan fimkhur a ngai khawp mai. Tun hunah ngei pawh hian luhchilh theih reng kan ni a, kan fimkhur a ngai tak zet a ni, a ti chuar chuar a. Mary chu rawn hawi chhuak zawkin a pa chu a en vang vang a. Chu thil chu engtianga chinfel nge i tum tiin a zawt let ta ha mai. A pa chuan, Tunah tak chuan ruahmanna siam chu thil harsa tak a ni. Amah ber hi tunge tih tal hria ila chuan awlsam takin kan tihfel mai ka ring, a ti chuar chuar a. Mary chuan, Chutiang a nih avang chuan min ko haw ta tihna a niang maw? A lo ti let ve ha a. Ni che e, Zampura chuan a lo ti nghut mai. Engmah sawi tawh lem lo chuan a room lamah Mary chu a lut a, Victor-a chu a ngai kher mai leh nghal. A number tal neihna chang a lo hre lo te chu mawl a inti hnuhnawh leh a. A hmeichhe hruai kha tunge ni ang tih te nen lam chuan a ngaihtuah nasa khawp mai. In pakhatah hian hnu la va lai tak chuan music hi a ti ri ral ral a, chu music mil chuan a zai rat rat. A bulah mipa naupang chu a nu zai zawmin hetiang hian an zai ta a. Khawdai femah chuan in a awm, khawvela in nuam ber mai chu. Bus stand tawpah chhukin veilam ka hawi a, tah chuan biakin ropui tak a awm. Bye bye tiin ka inher a, tlan zelin tlan zelin Pu Gandhi termit vuah a lim chu chibai ka buk a, tlan zelin tlan zelin lei dawh sei tak ka thlen chuan luia dil ar leh varak te chu hello tiin ka bia a, tlan leh zelin thingkungin a hual kawngpui chu ka zawh a. Tlan zelin, tlan zelin, tah chuan ka thleng ta, chu in nuam tak mai chu. A mumang avang chuan a harh zuk a, thu chhuak hlawlin amah lo kuah rengtu chu a en a. Zan hun an hman dan te a mitthla a lo lang zung zung mai. Mahse chu aima a rilru a lo lang nasa zawk chu nu pakhat leh a naupan lai ni awm tak zai dun ri chu a ni. Kha nu kha a hmel a hmu ngai hauh lova, a aw rawl leh a nghawnga chin hnuai lam chiah chu a mumangah chuan a hmu thin. Ni e, hei vang hian zan tam a muhil lai chu kaihharh a ni fo a, enge a awmzia pawh a hre chuang hlei lova, mahse a hun hmasa lama thil pawimawh tak a nih ngei chu a ring tlat thung. Kha hmeichhia a hmuh fo pawh kha a nu dik tak a nih ngei a ring tlat bawk. Vungi ban chu zawi tein a la thla a, inbual turin a lut zui nghal. A inbual zawh chuan Vungi pawh a lo tho chhuak tawh a. Victor, tukṭhuan min kilpui leh phawt ang chu tiraw? a tih chuan, Loh theih nang le, tiin Victor-a chu a nui suk a. Eitur chah a lo thlen leh hma chuan am takin hun an hmang dun leh ta phawt. Eitur an rawn dah hnu chuan ei leh te tein Victor-a chuan a kirsan ta a ni. A hotel a va thlen chuan chu hmun a awm reng chu fuh theiin a hre ta lo deuh a. In lei tur zawn a rilruk ta a, a pa chu khawl a biain a han be rawn a, nizan lama a chet leh dan te pawh a sawi tel bawk. A pa chuan, A theih hram chuan Zampawra in hnai vai takah khan awm thei la ka duh khawp mai, a rawn ti a. Sum pawh ni hnih hnua a lo thlen tur thu hrilhin an inbiakna chu an ti tawp ta a ni. Mizoram lamah khan let leh ta ila, khatia police te berin an rawn tih takah chuan PC-a pawh chuan a hna chu phur takin a chhunzawm a. Car lo din dan leh ruang awm dan vel te, car chhunga thlalak te chu a la khawmin a taka va hmuh tur awm tawh lo mah se a enfiah tan ta. Darkar chuang fe thlalak a enfiah hnuk chuan Police SI nupui chu biak a duh thu a sawi ta a. Police ho chuan kalpui thuaiin zawhna chu a zawt tan ta a. A pasal chuan Mizoram lama ruihhlo rawn tawlh thlatu te hi a chhui a. Engchen nge a thlen pawh a hriatpui lem lo a ni awm e. Hei hi chu Police tih dan a ni ve reng reng a. An nupui te pawh ni se an thil chhui chungchang an hrilh thiang lo a ni. Mipui nawlpui leh Police ho ngaihdanah chuan an SI chuan a chhui thui tawh viau ang a, chu thil an hriat chuan an tihlum ta mai ah an ngai a ni. PC-a pawh chuan thlalak bawk chu a bih nawn leh ta a. Ruang an lak hnu pawh chuan thla an lo la zel a. Chutiang avang chuan a hnuchhui pawh a awlsam phah sawt dawnin a hre nghe nghe. Tichuan a han en dik vel a. A hmuh chhuah thar tak chu an police SI chu a motor a thah a ni lo tih hi a ni. Umm khami chinah khan kan duh tawk rih ang a, kan chhunzawm leh zel turah ngai ang. In zavaiin muttui mang tha leh vek ule.